Pasalțha HRANGKAPA bung som ni palina ziak tu h lalom kima chiar tu silal ngai zwali lalpa saire nga chuan HRANGKAPA thla tu te hi mina mai lo tak an ninge yang apa sang chevu po hi aril ru a tha in pasalțha tak ti a soi tur ni lo ma ase thangkam lama de hian amir hle a tlom ngai po atlom ngai boka an thla tu bul hi siat achak om hle mai kati alo ti ve boka an lu alo hai deuh to nen ti dang dang chu soin achang chuan an lui haule dar tar china atuk lam an hun man dan tu te an soi khom lai boka an hlim tlang ve hle maya HRANGKAPA te chung kwa po zanji an kil meka HRANGKAPA pa chuan valte nupui nei rualte ini ve to a lal reng lia na fanu nau pangjok nen hian in zui ni ten kalo sia a kan chau phak rual ni lo ma se be sei na sang tak nen hanri ve chin po amoi lo lem lawang chumo ti te kalo ngai to a inu alo ha ve bok nen ka ke te handam se nupui nei lam te hi kan on ve to mai don nge ni ti te kalo ngai to a han ti chara anu soi hliri chuan valte ani te take hei ipa la heti hi ani a kan lo upa ve zel bok nen ipa ke te handam se u naw dang inei lo bok nen ha po I ha zo zai lu tu ke tu mel mu nan ti po kan ngak le ve to ania alo ti ve boka HRANGKAPA chuan kanu kapa rengpui nen hian kan in holem lo chuan ka sha a ani po hian min hnar ka ring bik lova kan chaw zo rual ani lo na in du dan ti ani chuan kapa ken dam huna keipon ka hnial lovania ati ve a apa ken dam huna remchang masabera palai tir chu andil ruk ve ta a zanri an ei kham chuan HRANGKAPA po hlim takin zolbu kai tur chuan ina tangin achuak zui ve ta ngala zolbu ka thlen chuan wal upa sa dana le midang vel bak an lo la thleng lova HRANGKAPA chuan usa dana chu tluki har nge mai zolbu po kan kai khal man lo chi ani hi nui var pa chuan a hanti a wal upa sa dana chuan khai mai china wal u te zolbuk min kai khal zel ten kan hoi ngam nang nui hwa chung chuan alo ti ve boka HRANGKAPA chu zandang zong ai chuan a hlima tuma la chuan an shat pui ve der silo HRANGKAPA chan te po an lo thleng ve ta a zolbuk thom po a tha ham hle maya a chan te ho an lo thlen kim chuan HRANGKAPA te ho po lengi te run kai tur chuan an chuak zui ta hloma ma ase chu zan zet chu an thu arwal thei ta tlat lo maya lengi run chu an kai za thei don talawani deng chua mala siam thangi te run lam a on tui maya ton loya la zwal pui te run lam alo ti a zwal pui te run kai tur chuan alo intiam ve bok nen HRANGKAPA le kap zawa chuan reng pui te unaw run loi chu an lo du ve bok si an in thendar alo tur don ta a lal fapa sai hlira chuan ke ve hi khonge kai ve ta kang o du thloi to ni ka va shoot ve mai an yang chu kap zaw I phalem a han ti zui zata an nui ta haka kap zawa chuan u zalu ta ingam le ngam lo ani mai a han ti le ta an nui zatlang an nui azatlang tangang mai an nui dir ta char hloma an nui za zwal puit ere nu chuan nui kur chung chuan sai hlira chuan ani chuan uzalu ta kangam le om silo zan in chu ton loya ka zui ve mai ange ati ta ka chuan ma ni se mual shana ti in an in thendar ta hloma HRANGKAPA le kap zawa po phu takin reng pui te in lam chu an pan tun thawa reng pui te in an thlen chuan lu an handila
an o atangin midang an ni lo ti an hreto boka thingpui chuan lo lut ru alo ki thua ya in chung an lu chuan an chung kwa te chavin an lo oma rengpui chuan lo churu alo ti sok soka chut munte an jem fel hu chuan lal reng lian chuan e khai kan Pasalțha te zara kan khwa chu kan himta ani a kan lomin athamuan thak tak zetani midik le mi huai sen Pasalțha te hi khwa le tuite hian kan mamo hle reng ani an khazar hnuaya chuan khwa pu adame an lo ti khamo an ti char chara HRANGKAPA chuan lalpa reng lian a hne na chuan kan thei wang le huai sen wang bik po ni lovin kan van nei na akal tluanga khwanun kan chunga za anga ya min veng ani ti in alo changa la reng lian na chuan HRANGKAPA in ngai tlom zia le chapo na nei lo zia hi alo she fo to a angai sang tak zetani an mak pa ni theise po ati hle a la reng lian chuan ni e khwanun za angai zelang chumo semte nu keini hi kanau lil sai reng ati ina I han chuang kai te takang ro rel na atel turin min lo shil takasin ati zom zata in chu an chwa san zui takala HRANGKAPA te po hlim tak chuan an in kom zui mal mala kapza vele thingpui po nuam an ti hle maya thingpui te una po an nu le pa te an om lo ta ka chuan an hmangai te bul na ya chuan si che chuan an thu ve ve a HRANGKAPA le rengpui po an ti ti siam siama HRANGKAPA chuan rengpui ku chul heu pa chuan rengpui kan chung kwa hian kan thu hau lo chu ti kan sia a ti in zanre an ki la ya an chung ko ti ti te chu a han shil mai mala rengpui chuan chung thu a sia chuan a hlim hle maya in nei thu em an la soi lo bok nen chung thu a sia chuan lom bok si zak bok si chu a sen chan chana rengpui chuan a khur der der hian u HRANGKAPA phulo a om hlei nem kan chung ko tan I hlu a ka tan thei chuan I hlu tak zeta sin in thashung reng reng su kanu le pa te po kalo shil ve don ya an nar bik che u hi in ka ring lo alo ti ve boka chupia hlim taka an in kom lai chuan rengpui pa othian ri khar khar chu an cheta a an kai chen chu lo ri zui rap rapa rengpui te una po ram takin an thutna atang chuan an in saseng zui ngala in chung an lo lu wal chuan lal reng lian chuan chemte in leng te chu in lo kom him thiam ve amo aron ti lut bora thingpui chuan kapa chong na chang pu an shilo ar khwal ang mai an chiduk mai ani alo ti a kapza va chuan min chong khal char chara chong na hun po kan chang ve lavani khamo alo ti chuan an nui ho dar dara HRANGKAPA chuan lal reng lian hne na chuan lalpa in ro rel te in tluang mo alo ti fata lal reng lian chuan kan tluange in bula chuan soi tamaila midang beng la thleng lo se in mi man te chung chan kan rela avoi khat na te ani boka vau khanin ngai dam shi phot ila tha kan ti tlang ta ani kha an ti chuan HRANGKAPA chuan e khai in ro rel na chu ngai thak anwa me kan lalpa ri ru that na hi kan la mol pui don zuk nya le alo ti ve a ara ron khwan chia ta ka chuan HRANGKAPA te chian run po chin zai an rel ta a zolbuk lampan chuan hlim takin ril ru in sheton si lo chuan an liam zui ve ta hala zolbuk thom chu alo thadar dar he maya zolbuk an lu chuan wal upa zalu ta chuan fiam thu lo tho ni in ati ti ko tla nga chuan varwa le ho masal chu an nei hwa hloma zante alo rei chuan wal upa sat lian chuan khaile zante arei lam ta a
kan mi man te veng tur kan in siam rem to boka nak tuk lam chet ha kan ngai kha imutlang to ang ule odam dap chuan han ti a varwal ho po I hello chuan an muta hala reilo te ha chuan an hnar ta su hloma semtlang lampo an lal zangwa vale upa ho te chuan an Pasalțha rammu te lo tin na nen an ti le me to chu an jinga zan lai thlengin lal ina chuan zu an ina an jilai lai mai boka an ma loka thulung chat thak lo thleng tur an cheder si lo lal zangwa upa ho te chu ma ni in lampo ngai sak lovin lal ina chuan an tom chop hlom maya an rit tlan em chin awang chuan zan lama po ho thei lovin lal in chuat laia chuan an bu a an riak tlang mai zel boka lal zangwa va upamin lal kaya po muhil thei lovin amut muna chuan a in ngai twa na sa hle maya lal le upa pui ho khosak tan chu adu lo hle a lal upa ho zinga chuan a upa ber to in lal zangwa va padam lai pa upamin lo ni to ani a lal le a upa ho zinga hian atel ve ngai lova lal zangwa va chu thu thatin reng he hian a ron chin a enga ma angai sak du si lo tiang ani chuan kan khwa hian chiat na enge mutak kan tok palang ti po ka lau hlel love ti chuan angai to ve na boka alo in ngai to amu hil ve ta a shangka pa chu har lola a chian te chu zoite in akai tho ngala zanlai ar khwan na chuan an mi man te veng tur chuan an chian te ti har lau takin zolbuk chu an chua santa a an mitang khung khom na mun an thlen chuan a veng masa te chuan e khai min varon thlak ma ve hei zanlai ar akwang chi ania an lo ti sap sapa shangka pa chuan kan mu kham tlang anya nge lo vam ha dam ve ro u ti chuan zolbuk lampanin an chin san ve ta a mauzol khwa po tuk dang ang bokin kola ni alo chuak swar to a nula tui choi rinak nak le bu deng thom rit dut te chuan mauzol khwa chu alwa le chan to a zolbuk varwal ho po tho sangin ti tur tul ti an ti zo chuan tuk chuan e khama che chuak ma sa ni lo lau chuan mani in lam an pan sanga shangka pale a chian te po ko la lo eng chan ti chuan an ron thak ve le ta a mani in lam an pan ngala shangka pa ina thlen chuan thing to tur e sa an lo nga to lo awang chuan an ekhal soka ama achakin atha a thaboka fa thing ro ui pum rual tiat te chu avoi khat chi a chuan a fel phok maya anu le pa an ron tho ve me chuan thing chu alo exo der to a anu chuan tuk chuan tur chu an rel hal soka shangka pa chuan apa tiang hola lo bai chuak a mu chuan kapa indim o adam har to e mai dam thwai la ka ti ania alo ti fiama apa chuan valte khai le iwaman mole si ve o nau pang thil thar nei tur ang mai alo ti le ve boka an nui dun haka shangka panu pisoi hli ri chuan an ti chu alo she phak ve renga valte pa in pa fa chuan zingkar kara in nui ta kur le enge mo in soile nui kar chuan alo ti let ve boka apa kwa pa chuan in chung lama an lul ve ta a shangka pa chuan rengpui ne nan thu soite a hnial bik lo thu te chu anu le pa te chu a shila anu le pa te chu an hlim hle maya shangka pa nu pi soi hlirin tuk chuan a bol zo chuan tuk chuan te an para shangka pa chulal in mual lampanin aliam zui ve ta hala lal in tua zola chuan nula le tlangwal te an pheswa swaw to maya mipui lampo local khom zelin lal sai reng ale upaho te lal reng ya le te chu lal lei ka pui sanga chuan an ding khom cham to a mipui an tam to viau ti a chuan tlang out chuan
mau zol mi pui te u lo ngai thara u kan lalpa chuan upa ho ne an ro rel na thu chuak a soi do ne I lo ngai thafu kan ule ti chuan an awlo lava a o a ring thaboka mi pui ho chuan lal thu soi sha la vin an pan hnai ngal tua wa lalpa sai re na chuan kan pasal tha te khan kan mi tang te khalal in tuala hian han shuai chuak te u a han ti phota pasal tha te chuan an tang te chula chuakin lal in mual zola chuan an ching chitir thapa lalpa sai re na chuan aban pharin khaile a han ti a mi pui lam chu an ngoi ngal duwa ka ta khwale tui du tak te u vo ina hian lal le upa te ro re la thu chuak kan tuang do la ni kan khwa in kan la ton ngai re reng lo khwa le khwa in do na rap tha tak mai chu kan chunga lo thel ve ta ani ti kan che chewa ril ru a thaparin mudmu po kan to lo tlang ani kha ma se hei kan pasal tha te chuan e ma ni lama nun na cha le hliam na po tura lovin kan pasal tha te chu ne na ne fo tling takin nimin lama kwa an ron luta kan khwa in kan lama chon ngai lo le ne na ro pui tak avoi khatnan kan pasal tha te zara kan chang hi aro pui tak zeta kan pasal tha te kan chuang tak meu chau ani ti hi ka soinon le du ani a han ti a mi pui lam chuan kutan lo beng dar tara lalpa sai re nga chuan soizom le in vo ina kan pasal tha te ralu lo hon hi kan la manga roi ro pui tak kan che ngal bok don ani a han ti le chuan mi pui chu an lo aw le ro a chuti lai chuan lal sai re nga sial palian thatak mai tal tura an thlun that to chu rol thar chen khat chai thin jimin a thun na tal satin rol thar ho pin chu atuma rol thar ho chu che chulin an tlan sia a chu sial palian thatak le ki zum em mai chu mi pui lam pan chuan anu thlebu buk chuan aron tlan pheya mi pui ho la chu an ra chu la an tlan dar sung maya pasal cha ho chuan lo dan tumin an zim hala chu sial chu thin rim ti sha tak hian a ke a leite chu phiat rumin pasal cha ho chu angai poi mo lo hle maya chalbunga chuan lo dan tumin a pan hnaya an shok khur boka chu sial chu pasal cha chalbunga lama chuan tlan thutin chalbunga chu lo in ring vak lo nen a ki siam tak chuan a pir kang ta vu maya mi pui chu an che chul maya pasal cha chalbunga chu le ya chuan atla khutala ya rang takin a tho ngala apuan vina tlanti a sha chuan an hoi kwal vata sial chuan apuan ven chu akia alo puti a hmu chuan rang tak chuan avai lo fun chu a hup ta chu ta chu sial chuan aki apuan la tang chu a sep lo pa ati tlak nu chuan meng sen rum hian le chu a phiat le ta tu tura lal fa pa sai ri ra chuan an sial chu thulun han tum te ma se ama zonga thu oi tak ani nen enga ma chuan angai lova lalpa sai re nga chuan a fa pa chu angai tu a le maya sial chu ka kun turing ati tuak tuara pasal cha deng lian chuan a silai chu kaw ngal rapa ma se mi hring in ral pal a lo om si chu sial pa hoi sar tak mai chu sai hi lama chuan alim phei le ta phut maya mi pui chu an lo che chula sai hi ra chu lo in jing viau ma se asir zongin alo zuang zawa aduang chuan a in sa seng man tlat lo sial ki chuan pirfu lo ma se aron su tu a chak em awang chuan le chara chuan atlu khuta tala chutia an boy lai chuan HRANGKAPA chuan apa chu azuk shwai ve a lal in tuala mi pui che ta chel chul mai a sha chuan kapa ti khan lo omro thil fel lo a om tlat mai ti le tlan chu arwal ta ngala a chian pa sialin atai tlu cha chu a han mana chulam pan chuan atlan phei ngala mi pui chu sai hlir thola tlan chero ti chuan an au tuara
sialin sai hlira thole tur phin atum le lai tak chuan sial le sai hlira inkara HRANGKAPA chu azwang lut ngal zoka chu sial chuan a hma a lo ding chu thin rim meng sen rum chuan a en thu a angam lo wal a hma a ding ti shelo chuan HRANGKAPA chu a phin phei zui ngala HRANGKAPA chuan in rin na atla cham ve mai ngai lo sialin a ron phin phei rual chuan a chan hmun a lo siam rem hmal fata sial ki le ki chu lo man chakin a tak sa chu sial ki kara chuan a zep lut ngala sial chu alian boka HRANGKAPA chu a zo kher mai alu chuan a sep kang do tora HRANGKAPA chuan a ki pahni a kut le lam adom chu tha tum lo re maya sial po chuan a thing kha thei der lo maya a ki kara a taksa da bet tlat nen sial po chu a tho hul to a chol te ta reng pui chuan en po a en ngam lova a hmangai chu a chan mai hlavin a hmai hupin a lo in hni thlap hlapa ching pui chuan a nau chu lo hnem mol mai boka HRANGKAPA in siam rem tum a chashak chu sial chuan ngai theilovin sep zui le ngala chutia a sep le chia chu HRANGKAPA chuan a kelam chunglama vor chhona rin a ketlak rual chuan sial palian zet mai chu a wai ta heng maya chu sial lian zet mai po a wai tu in a wai ne boka nyang su a ching chita rup maya HRANGKAPA chuan rang lut tu ka chan hum siam remin sial ki pahni adom chung chuan a lu chu a het zui ta faka HRANGKAPA pu a chang boka a than film chu a taksa a chuan a ron bol chuak chaka ni pui chuan HRANGKAPA chu lo ang hlo in chang tur chuan an lo chul maya sial po chuan tal chwa tum te ba se alu a her tu HRANGKAPA tha chu a chak em mai si a tal chuak zo ta bik lovin HRANGKAPA chu thato pa an chan le chuan sial hong chu a ribuk maya a hong chu a zoi ngal noka chu sial lian zet mai chu a thukhuta luya a thi zui ngala HRANGKAPA chu mi pui chuan an bor ngal luai a ha ve te reng nen chuan HRANGKAPA ti in an ho tur maya reng pui poron hoi chuaka HRANGKAPA an lo vor nol a hmu chuan a chanui chuaw maya HRANGKAPA chuan a tok to min khat to ro ule a ti chuan leya chuan an khat zui ve ta ngala reng pui chuan HRANGKAPA bula chuan u HRANGKAP ti pa in atlan phei ngal fata HRANGKAPA chu sa po don lovin avakwa thapa HRANGKAPA chuan lo kwa let ve ngalin reng pui chuan pangchang taksi hian u HRANGKAP min thi san mai anga chin min ti lau thong lu tukalom in hil fai chuan a han ti a HRANGKAPA chuan reng pui tinge i lo hlau thon ni ka thi san don reng lo che ti pa chuan asama achul hewa reng pui chuan min thi san vai chuan ka lo zui ve nga lang che ati pa chuan a kwa na chu a tha ta a mi pui zinwai te azia om hnu chuan lalpa sai reng chuan mi pui lama chuan ban phar le in khaile mauzo mi pui te u lo ngai tha ula kan hlim lai min ti buai tu chu Pasalțha HRANGKAPA kuta atlom le ta ani ka fa panun na min chan sak tu ka khodai ngul Pasalțha HRANGKAPA chunga lom em ani a han ti man sak khota a so ezom zela an khwa in ne na ro pui tak kan chan kan khwa in ne na ro pui tak kan chan hi a ro pui ka ti ne a chu ti rual chuan eng tik lai ko in do the na le hwai sim na hi akal kop reng tur ani a una ne na kan chana wang hian kan chap op hin kan in tha da ko ani heklo film ko na ta cham wang hian kan to pha ke tu kan se reng tur ani han ti chuan ni pui chuan ti kan lo ti te maya lei pa sai re na chuan una chuan kan ro rel per tur kan chan to do na ni kan mi man te lo ding ro ule ti chuan an mi man ho chu an ching chirei to boka an khup an to bokan yang an dingil thailok lo hlama thi an hlau hle bok nen an khur lak hloma an zinga wal upa pakhat chuan lalpa i khongai na sang berin kan nun min zo asham ro
kan fa te an la te bok nen sala po kan om mai ange kan nun chu min lak sak lo sham ro ti chuan angen lom loma midang po chuan an lo ngin ve mot mot boka lalpa sai reng a chuan mi pui hne na chuan kan mi man te hi eng tia ti nge kan du a han ti a mi pui chu an ngoi chapa mi pui an ngoi chap kara chuan putar pakhat zang pul khan to hian okur deuh bap tak hian lalpa midang an ngoi tak dia ka chuan kan khwa hian mauzol khuthar kan kai atang hian chang khat lian zet alo ni ta leido kan nei ngai lova kan thu chu a om ka thu chu a om lo na in an voi khat ti swal na te ani boka zila chwa zalen mai hi a chama yang emte kalau ti asin aron ti chuan mi puila machang chuan an lo zom ve sap sap loma puvunga hi pasal chani in lal sai reng apa lal reng puya thi don naya lal reng puya chuan a upamina ada a lal sai reng apo hi apa boral nu a re tak ro rel puin lal sai reng apo hian a thu le la angai chang thin hle a ma se alo upato in atsak lo chho ta viau mai bok nen lal upa atang chuan a in hnuk dok ta ani lal pa sai reng a chuan puvunga mauzo kwa upa ber mai kan upamin in ingai dan te hwai taka ilaron soi theile min lo la ho the hi kalom tak sekani ka khwa le tuite u puvunga du dan in ron chom pui theya chuang hle mai che u in ri ru that na le ngai dam na in nga zia ka hu hian in lalpa hi kalom tak sekani upa te ho nen kan mi tang te chung tho hi kan lo soi ho to a kan upamin min cho santa puvunga rot na siam kha kan thuti tluk na ani ve tho mai bok ani a han ti chuan mi pui chuan put chu an lo beng dar tara bung somni palina atop ta min lo view sak tu te min lo like saka min subscribe zel turin kan yen chewa min like saka min subscribe tu te po in chunga kan lom tak zet zet ani kan thon thu chiar te min ngai thla sak zel turin kan yen chewa tin chanem ngai taka min lo comment sak thin tu te po in comment te kan lo char thina kan lom theile ani chuan in comment tu te horop kim Mizo tong horop pa ngai manga ziak sham sham turin kan in ngen ani e kan lo me